Vawiin hi August ni 26 2025 thawh leh ni a ni a, tunlai hian Mamit District puk zing leh a chheh velah ṭhing tam, rawṭhing a tam ti ila a fiah mai awm e. Sazu a puang nasa in kar hnih khata seng theih tawh mai tur an buh te chu Sazu in zan hnih khat lekah an ei zawh sak hlawm a, Puk zing khua Pu Lalchhuana te buh phei chu engmah seng tur nei lo khawpin an seh zawh sak vek nghe nghe a ni. A pawi kan tiin kan tawrhpui hle mai a, he thil thleng hi thil mak tak a ni a, chuvangin an buh zawng zawng an ei zawh sak. Pu Lalchhuana, Pu Chhuana kan zu bia a, an khawngaih thlakin an lainat awm hle a ni. Kan sorkar hian hetiang vanduaina khuarel chhiatna tawk te hi ngaihvenin tanpui ngei se tih hi kan duhpui tak zet zet a ni. Pu Chhuana'n lo a fanna video kan en ho phawt ang a, chumi zawhah amah Pu Chhuana kan biakna kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Ah kan inghahna ve nia umm engmah awm tawh lo ni a intheh thil a hmawr a hmin tan tih ah ala hmin si lova hei pakhat mah a vui hmuh tur a awm lo reng reng seh nasa tak a ni chan tur kan nei lo ni hi a beidawn thlak khawp mai hmala chu kan thu ni si lo khu khung a te khu. An seh tla nei nuai mai a hei a ngaihna awm lo reng reng hei zo vek a ni hi buaithlak khawp mai umm sazu tih ngaihna awm si lo va le ven ngaihna pawh awm chuang lo a hei ti hian a that ve teh lul nen a buh kan lawm ve asin mawle a ngaihna hi awm lo a ni e. Umm buaithlak khawp mai buh vui hmuh tur awm tawh lo a ngaihna awm lo re re engtin nge maw nei theih em em nih midang hi chuanin a seh chu an han sawi ve na amaherawh chu hei pakhat mah a vui hmuh tur awm tawh lo ang tluk a nia keini chu tih ngaihna awm lo a seh fai hneh deuh chiang tak tak a ni buaithlak khawp mai a beidawn thlak a nih hi. Hei vaimim ni se awm bawk si lo vaimim pawh an ei zel a buh seh a ngaihna awm lo a a intheh thil tan chiah ania a ngaihna awm lo reng reng ti hian a ei fai vek a hei buaithlak tak a ni tih ngaihna awm lo midang pawh hian a hleh turin nei chuan hlep mawlh mawlh ro at miah miah ro hei keini chu. Ih pakhat mah chan tur kan nei tawh lo. Chuvang chuan ah tur nei kha chuanin ah miah miah hun e. A nih loh chuan a seh ve palang che u. Hei pakhat mah buh vui hmuh tur kan nei ta lo ve. Pawi khawp mai mahlo chu kan thu si lo le. Seh a seh chiang deuh tak tak a ni. Buaithlak tak a ni. Buaithlak tak a ni ringawt mai a ni. Saw hei hei fai vek enga umm a hmin awm tawh lo reng reng a rah pawh awm tawh lo a ngaihna awm lo a beidawn thlak a ni e han hleh tur eih pawh awm tawh lo a ni. Aw Pu Chhuan chibai le. Aw chibai le. Aw e khai kha in khua puk zing Ah khan in lo in buh hmun tih la in buh te pawh kha vui nasa tomato chu video te kan lo hmuh ang khan a zu va nasa hle mai a sazu khan a ei zawh sak deuh vek cheu niin kan lo hria a a pawi kan tiin kan tawrhpui hle mai cheu a khalai kha chiang deuh zawkin enge chhan tih te kha a bul deuh atangin min hrilh thei em le? Aw ni e. Nia kan sawi mai anga hei ni 21 22 ni lai thawh tan kar hmasa leh zirtawp zan kha a ni mai a. Tichuan inrinnia zirtawp ni te pawn kan kal a a seh nual a mahse zirtawp ni kha chuan a la seh zo chiah lo va. Hmarawh chu inrinni kan han kal leh a kha i a lo fai ta vek sia, zan hmun khat thil thu ah tikhan a kumpui ling leta kan han thawh a Han ti ila, buh hi chu kan ching tam lo zawk a, ching khat hmun chauh kan ching a maw? Aw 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 e, zau alawm le. Aw, chu chu zan hnih khat thil thu ah min han pilh fai ta sak ta vek mai a ni. A nih chu aw nia kha video kan hmu a, a pawi hle mai a, a sehtu kha sazu chauh nge thil dang te an awm em? E, ka chiang chiah lova sazu hi kan pi leh pu te kan nu leh pa te atanga An sawi thin tam kum hi nia helamah hi chuan thin hi tam nasa khawp mai a maw? Aw rawthing maw? Aw. Aw. Chuvang chuan sazu turah chuan kan han ngai ngawt a, amaherawh chu sazu kan tihah hian hemi a sazu pangngai tak hi chu ni se chuan a kung hi a pawr fek fup awm turah kan ngai deuh va. Aw. Mautam sazu kan tih hi nge ni anga enge ni A chung leng lampang hi nge ni ang tih hi chu kan chiang bik chiah lo ni a, chhan chu zan lamah hian ih ram kan riak chiah lo a, zan lama kan awm chiah lo vangin lo ah maw? Aw aw. Chu chu a sazu turah hi chuan kan han ngai ngawt a, kan pi leh pu te leh nu leh pa te atanga an sawi hmang hian maw? Aw aw aw. Chuti chu sazu pawh ni se chu zan hnih Khat deuh mai chu ni bawk sia. Han rinhlelh tur dangte in nei em? Nei hran lo a ni. Mahse buh vui deuh chiah kha an tan chhum bawk se tiraw? Aw, buh hi hetia favah a ih a eng nge ni a par a kan lak ang chiah hian. Aw. A buh chinah hian an nghet a ni deuh ber e. A va mak vile buh chutiang ang khawpa an han la thei chu sazu ni se chuan a hnu hma te pawh a awm tlen tlun ve lawng maw? A a hnu hma hi chutianga vau hi thangchepin kan hung kual vek a maw? Aw aw. Chutah pawh chuan kan awk hlei thei chuang lo. Pahnih khat hi kan awh hi ni mai a maw? Aw aw aw. A va mak tak ve. In awh chhun chu sazu pangngai nge a danglam deuh? A, Mautam sazu kan tih hi chu te deuh te te hi nia maw? E aw. Heng tiang turah hian kan ngai ngawt a. Aw. A ni leh in lo lo kha In lo lo kha midang lo a khawih ve vek tho em? A khawih nual a khawih hi chu marawh chu kan kan lo ang em em a khawih hi chu ih a la nei rih lovin ka hria tun chinah hi chuan ka hriat chinah hi chuan maw? Aw aw. Enge han seng tur ang chi awm lo khawp a. Awm hi chu a la awm lovin ka hria. Umm, a nih chu. In buh kha enge hming ni hrim hrim? Kan buh hming hi ni e, Mizo hming hianin hei kan keini hi chu Chakma ramri te pawh awm hi kan nia. Aw aw. Bangladesh ramri te pawh awm hi kan nia. Aw. Ee, Chakma ho hi chuanin Patigi an tia. Umm. Mizo hi chuanin kan lam thiam vak lo a, Patrice kan ti a maw? Aw aw aw. Chu chu kum sawm ni 30 panga buh tihna mai hi nia. Umm. Mizo tawng chiah hian kan buh chin hi ka chiang chiah lo a ni. Aw. Chakma buh atanga kan lak chhuah hi nia. A ni tak. Chu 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 engtik nge tunah Khatiang vanduaina kha tawk lo ta ula inseng hun ni. A, ta hnih khat te hi chu han tho leh ila, a seng hun mai tura kan ngaih kha nia a hmawr a hming uau uau tawh maw? Aw aw. Chuan a then te phei hi chuan hei hetia kan bu seh takah phei hi chuanin nimin atang khan an han at tan a kan veng a mi te hi chuan maw? E aw. Ka tu hmasa ho an nih chu. Aw aw. Keini hi chu kan tu tlai ve deuh hlek a. Aw. April ni sawm panga hnu lama tu kan nia, April chawhma lama tu ho hi chuanin an han at tan a vawiin atangin maw? Nimin atang kha nih chu. Aw. E ah theih tawh khawp chuan a hmawr chu hmin vek tawh a ni maw? Aw. A nih tak chu kha a a pawi kan tihpui khawp mai cheu a. Tichuan midang chuanin a nih leh sazu thawm leh sazu te chu an hmu hrim hrim em? Ram an riak bik lo nge enge sazu chu in za vaiin in ring deuh ber tihna a ni maw? Aw, a ram an riak, ram riak hi kan awm lutuk lo va. Aw. Lang lo nei hi kan nia maw? Aw aw. Chuan amarawh chu. A seh hi chu an sawi nasa khawp mai a kan khuaah hi chuan. A then te chuanin ka sawi tawh ang khan ṭin khat hmunah bag thum bag li vel hi chu kan la chang awm mang e tih theih tur ang hi chu an la nei a. Aw aw. Vawiin nia ka thu dawn a nih chu tawh a. Aw aw. Chuan Ih min seh nasa khawp mai te hi chu an la ti ve reng mai a. Aw. An ni pawh hi lak tur te hi an nei mumal ang emaw chu ka hre lo a maw. Aw. A then te chuanin ih a nei miah lo hi chu an la awm chiah lo chuan ka hre deuh a, tun ka hriat chinah hi chuan lak tur nei miah lo hi chu an la awm lovin ka hria maw. Aw aw. A nih leh in lo kha a bing deuh nge midang lo te nen in in ri tho? Aw, kan bing deuh a keini hi chu. Aw. A chhan chu mahni ram ram deuh hi kan nei hlawm avang hian. Aw aw. Kan keima ram ka nei avang hian ka bing deuh a maw? Aw aw. Tin khat dan velah hianin lo dang chu awm tho a. Umm umm. Ni kum a ka chul hian min dang a a ni mai a. Umm. An ni pawh hian hei a ni pawh a tuh tlai deuh vang hian kei ai hian a tuh tlai a. Aw. Ih ka chang bik lo ang a thlak nasa khawp mai a, a ei thei apiang chuan ei a ni mai a tia vawiin pawh. Aw aw. Chutiang chu kan dinhmun chu ni. A nih tak chu pawi hle mai. Tichuanin a nih leh a vuia kha Eh, par lak ang khan an han la ta, chu chu an ei nge ei vak loin an tlan chhiat san nge kha khan ei vek tho. Eh, a hmuh tura pawh awm chuang lo, an ei ei loh pawh kan hre chuang lo a, a vui kha an dah chuang si lo a. Eh, a vui kha a bo ta vek si a ni maw? Aw, bo ta vek. Eina hnu pawh chutiangin a hnawk na enuai chuang lo. Awm chuang lo aw. A mak hle mai a, min an ru ti dawn ila a ti awm si lo a tiraw? Ni e, a mi ruk tur ang chi kha a la ni thei chuang lo a chhan chu han ru dawn pawh ni se la hmin chuak chhuak chuang si lo maw? Aw aw aw. A hmawr hmin tan ek ek a intheh thil kan tih ang chho hi ni ta. Aw aw. Han ruk chi pawh kha ni chuang lo a ni. A nih tak chu a a va mak tak ve chutia par lak ang tho an han la a, a hnu hma eng emaw han eina bang nei nuai te chu sazu te chu ni se awm awm tak chu ni chutia an put chhuak zung zung nge maw ti dawn le aw mak hle mai a. Ni e, mak mak ang reng tak a ni hei a ngaihna pawh hriat a har khawp mai. Aw, ṭin khat hmun vel maw in neih tuna mi Aw, ṭin khat hmun ni e. Ni kha, ah tikhan a vai mai khan an laksak cheu a ni ber ta tiraw video kan hmuh ang khan. Aw, ni e. A zia lo hle mai kha. Tichuan a nih leh rawṭhing kha Rawṭhing tam kha kum dangah in nei ngai em? In neih khan sazu a puang tho em? Rawṭhing tam tak hi chu kan nei ngai lo va, nikum nikum hmasa khan rawnal hi chu tam a maw? Aw. Amaherawh chu nikum te nikum hmasa te kha chuan a seh chuang miah lo va. Aw. Kuminah erawh hi chuan rawṭhing hi tam ta vak mai a, tam lohna ram pawh hi nei lo va. Umm umm. Ih, hei hi kan tuar deuh em mawni aw te chu ka han ti deuh mai mai a ni, ka rilru ka ngaihtuahna mai mai a nia. Aw aw Kan aw. nu leh kan pa te, kan pi leh pu ten rilh thin tam hi an a ber e an tih thin a kha kan chang chho ve dawn a ni awm mang e aw te chu tih ngaihtuahna te chu kan hmang ve deuh a ni. Aw, a nih tak chu a nih leh puk zing hnai ber kha engkhua nge midang khawk engkhua nge kha awm kha? Kan veng hnai berah hian West Phulpui a nia, a thlang lamah hian Pukzing veng thar kan tia kilometer kua vel a nia, Phulpui hi kilometer 10 a nia maw? Aw, chu lo chu a khawih ve em? Khawih a, a sehsam kan tih ang chi hi chu an hre vek kan chheh velah hi chuan maw? E, aw, aw, aw. Hei a thlak ang chi, marawh chu tun dinhmunah hi chuan Ka lo ang em em a seh ral hi chu report hi chu kan la hre reng lo in ka hria. Umm, a ni tak chu a, chutiang chuan Rawthing tam sazu puang hnathawh chu a ang ber tho si a ni chu a tirawn Ni e. Kawchen awm leh midang pawh khawih tho si chuan. Aw. A nih leh chuti a nih chuanin Pu Chhuan, sorkar lam te hi in hrilh hria em nge hre hre loin an rawn kal tawh em, an rawn enpui tawh cheu em tih lai te kha min hrilh thei em? Aw a hei kan la hrilh hre chiah lova hetia media a kan chhuah hi ni mai a maw? Aw aw. Chuan tukin zing lam pang erawh kha chuanin department lam kha chuanin sazu tur kan rawn sem dawn e, Dariat leh Darkaw inkarah lo nei mi kut hnathawk buh e a eizawng che chu lo awm vek ru an tia, kan BCP inah kan han kal a, Darkua Darkua leh minute sawm thleng chu ka awm an rawn thleng ta si lo va, ka ka haw thla leh ta hnathawh ka duh vang khan an rawn kal tak leh min lo laksak mai rawh u ka tia kan VCP te kha hnathawh ka duh sia ka tia training te pawh ngai sin mawle an tia a sazu leh Eng emaw velah training na tur vak a awm chuang hleinem te chu kan tia fiam thu khan. Ni heteraw han training vak tur kha van hmel hle mai a, a chian. Min cheh hlawh sak vek tawh tho sia. Nia. Training na tur kha ka nei vak chuangin ka hria. Nia, sazu tur lak pawh chu awmzia kha awm tawh chuang Hleinem maw le, nang atan phei chuan tawrh kha an Sawhthing te, sawhthing te ka la chin avang hian, sazu hian sawhthing te hian ei tho avang hianin. En ei ve tho ni maw? Aw, chuvang chuan kan mamawh ve deuh kha nia maw? Aw aw, a ni tak chu a, a nih leh sorkar lam chu khawi khawi Mamit atanga lo khawi la khawi atanga lo kal nge ni? West Phaileng atangin niin ka hria. Aw, chu chuan rawn kal leh kal loh chu i hre ta em? An rawn kal turah chuan ka ngai ringawt a, hei ka hnathawk thleng engmah chanchin chu ka la hmuh, ka la hre lem lo chu nia. E e e, aw. Rawn kal turah chuan ka ngai. Aw, chutia nih chuan sorkarah te pawh hian khatiang vanduaina Khuarel chhiatna a ni ber mai a, dik tak chuan a vanduai thlak a, khatiang te kha chu sorkar lam atang pawn intanpuina te chu awm thei se va tha ve aw a, kan sorkar hotute hian hria se va tha ve. Ni e, an la hre tur ah ngai la, a chhan chu kan khawtlang hruaitute hian a eng pawh ni sela, a midang te pawh a la khawih thei a, a khawih loh loh te pawh a awm a, Eng pawh ni sela, a huhovin kan innghak khawm dawn e te chuan han tia, a ni mai tak a, han intih leh eng emaw kha kan la nei chuang lo maw? Aw aw aw. Kan khawtlang hruaitute kutah kan han indah ngawt a, Aw. hmana VC te leh kan khawtlang hruaitute hriatpui lo a, han tih ngawt kha thil tih chi ni bik si lo a maw? Ni e, kha kha chu dik chiah, khawtlang hruaitu leh VC tena Ro an rel kha fu ber zel a. Tichuanin sazu a nih leh nih loh a nih chu chiang ta tho a, sazu khami zanah khan ram va riak awm se, han fiah hrim hrim awm se a fan tha ve aw te ka lo ti vel mai mai. Ni e tiraw? Aw. A a seh hun tur kha kan hre chuang bik si lo. Nia tiraw, zan dar hliah nge Dar riat ah nge tih kha a hriat tawh si lova tlaivar chu ni ringawt mai dawn a. Mahse mak ka ti em em chu pu chuan zan hnih khat lek mai a a ṭin khat hmun hmun deuh thaw a an fai mai kha mak ka ti em mai a. A nia mak ti deuh a ni. Lehlamah chuanin a enge a sazu nge ni anga A sazu lo nge ni anga, a chung leng a chung leng sava nge ni anga, a hnuai leng lampang nge ni ang tih pawh hi rinchhiam hi har khawp a vui ni se hmuh tur a awm bawk si lo. Hriatthiam hi har ang reng khawp mai. Chulai chu ni mak deuh mai chu sazu pawh lo ni se eng emaw zat te chu han hnutchhiah a, a hmunah te pawh khan han ei chilh ben buan awm tak an ni bawk sia. Mihring ni se, hnu a awm dawn bawk se mihring chu a ni thei lo hrim hrim angin a lang a, kan han sawi kai ta mai mai a. Thil mak tak chu a ni chu, sazu pawh chu lo ni ta teh reng pawh ni se, engmah hnuchhiah nei mumal lo a, an fai duak lai te kha aa hriat thiam a har hle mai a. Ni e, Khatiang kha inkhua in intawng tawh hrim hrim em tun hmain? Nia, hei Pathian zarah Pukzing khuaah ka piang a, ka sei lian a, kum hringa ka kai ve ta. Marawh chu Hetiang ang em em hi a thawm leh ka mit hmuh ang chi ah hi chuan kan tawn awm pawh hi ka la hre lo a, min an lo tawng palh a nih chuan thu dang ni se maw? Ka hmuih ka mit hmuh leh ka hriat ah hi chuan kan tawn awm pawh hi ka la hre chiah lo ka ti, min an lo tawng palh a nih chuan thu dang ni se. Aw aw, a nih tak chu a. Midang pawh chuan lo tuar tawh lo sela nangni kha in tuar a, kan khawngaih hle mai cheu a, kan sorkar te pawn an hriang a, khatiang tawrhpuina te kha chu tanpuina te kha chu indawng turah te pawh ngai ta ila tiraw Pu Chhuan? Ni a. In hrilhhai dan tur te kan han ngaihtuah a, hei thian ho te pawn kan han sawi thin a, hrilhhai thlak dawn mang e aw, kum tluan an thawh rah ve an nghahhlelh em em, khatia zan hnih khata an lo fai duak a kha chu A hrehawm dawn em mai a te kan lo ti a. Nia, mihring, mihring lamah hi chuan hrehawm khawp mai a, marawh chu a thil siamah hian kan thu lo em mai a. Umm, ni e. Pathian malsawmna kan dawn zo zaiah hian kan dawn tawh te leh kan dawn mek a te pawh hi han ngaihtuah hianin a Lalpa lakah hi chuan vuina tur hi awm hran lovin ka hria maw? Umm, a dik chiah mai. Tin, vanduaina kan tih te pawh hi malsawmna te pawh lo ni ve thin a, chung te pawh chu tiraw kan hriat kan ngaihtuah te pawh khatiang zawng khan i ngaihtuah lawmawm hle mai a. Chungleng sava ti dawn ila vaki leh eng emaw khatiang seh chi kha chhun lamah pawh ni se in nei hrim hrim em vaki rual ang tih vel hi. A awm ngai lo. Kang bak lai kha chuanin mau tam hi chuan rawn tlan ngei mai a vaki ho hi chuan. Aw aw aw. Amaherawh chu hetia buh a vui chhoh hnu hi chuanin June June thla vel atang kha chuan vaki hi chuan bo hlo a maw? Aw aw aw. Lei si a na. Aw. A chung leng lampang hi chu a thawm ri va leh eng emaw hi chu kan la hre lo hrim hrim a, hetia buh a vui tawh hnu phei hi chuan maw June thla atang khan kan hre lo ang tluk a ni. Umm. A nih tak chu a pawi hle mai a, Pu Chhuna te kan tawrhpui hle mai cheu a, a chanchin chiang zawk te hre chakin leh in vanduaina te Inchhiatna te kha chiang zawk a rawn hriat kan duh a, kan rawn bia cheu ania, he hun buai tak karah te kha hnathawk haw deuh chauh nia min han bia kan lawm hle mai a, sorkar lam te pawn a tanpuina te pawh an ngaihtuah ang tih ring ila Pu Chhuana chanchin chiang zawk te min han hrilh a, kan lawm khawp mai a, a tawp ber nan Pu Chhuan puk zing kha tuna inawmna veng thar ni lo kha inawmna kha in engzat bawr vel nge in nih a, Lo nei mi kha engzat bawr vel nge in nih reng reng le? Kan job card ah hian 115 16 kan niin ka hria maw? Aw aw. Chuan amaherawh chu job card neih lo anga a khawt puma kan inchhal hi chuan 125 chuan kan inchhal ve a. Aw. Veng thar aiin in lian nge lian lo? Veng thar ai chuan kan lian turah kan ngai a. Aw. An ni hi duh hian le veng thar kan tih ho hi maw? Aw aw aw. Ka chiang chiah lo va, kan lian turah chuan kan ngai ngawt a maw? A nih tak chu. Umm Pu chuan nia tawp nan ti ila eng emaw sawi duh i neih ka ring a, tawngkam hnih khat i sawi duh te i han sawi dawn mi niang? Aw ni e, hun min pek takah chuan Nia hei kum 2025 hi kan pi leh pu te leh kan nu leh pa ten i thin tam an lo ti thin a, vaccine hi tam nasa viau mai a, chuvang chuan i tuna buh hmin nei tawh te hi chuanin a rang theih ang berin seng sela keimahni ang bawk hian an kum khat hnathawh hi zan khat tih khat thil thu a ri ral ang tih hi ka hlauhpui em mai a, an ve nei miah lo hian an chhuah ang tih hi ka hlau va, chuvang chuan a seng tur nei hi chuan seng vat vat se tih hi Zoram mipui leh kan khawtlang mipuite kut hnathawktu lo nei mite tan kan chah duh a ni e. A lawmawm e. Pu Chhuana kan tawrhpui hle mai cheu a nih leh kan duh tawk mai dawn mi niang. Awle. Aw, a ni aw mang tha tha ule. Aw mang tha tha ule ka lawm e.